Black Clover Part 19 Asta chuan huisen takin angun nam avik bura fana hena engwanga Clover Kingdom chu ho em le doda tat nge ani azota abei seilo tak channa adong tlat fana chuan ngoit mak tura ti in mei al chuan akap nga la Asta chu Vanessa in finrala portala alo potluta fana chungzona lo chuak la in veto po in magic night a huat thule ani nen dal chuan intrathiam taka anin dorton thei abei sei thu ashila fana in nit nen annun hlui a chuak nga la eltenen in remna an siama in ngai tlang taka an omlain elfo chu mihring telak atangin bei an tok thuta lit chau chu an omna hretu ani awangin mo phurtu a an pu'a ti chuan an inkar akhita ani chutiang thil local tlang nuai to fana chuan Asta thu soite chu a ring thailo boruak in thak thutin achala mitdang halo pianga alai king po chu lo thang lian tualin me alin akhata Asta chu lai king atang chuan ata thangal black bulls lamtan chuan hlau om a nai ti hriat tirna ani thei nge yang ngot nuai lama mereila in which ho mun him lam alo pan pui meka security golem te chuan lut le chuak an lo ven reng awangin domina in man tangkai dan tur alo ngei tu ve mek bok leilama Asta te ho in thup chuan fana be dan tur an rela abul vela boruak satak awang chuan finralan abul hnaya portal asiam theilowa Vanessa we phachat jail boxi antan be ahupur om to ngai mai Asta te ho in thup chu fana in lo mule in abele ta hloma ma se Noel sea dragon cradlin alo veng himman Noel alo thlenga magic broom mangin in thiar film report an tum ma se fana in an tlan chetur chu lo mu in akap le ta chiama Noel chuan water magic nei om chun ani awangin fana hne thei tu tur chu ama ani ti a hria ati thei po a ring dewa ma se angai tu na a unau ta howin mani in rin tok lo na an lo tu to chu a cham bang renga Asta in ati thei tur thu in alo fui Noel in a sea dragon roar chu voi khat chau a mang thei don ti a hria voi le kata fana lam hoi chuan a tho tir ta thu ta rin lo taka beilet tu anei thut awangin fana chuan Noel dragon chu alo bum fam kim thei ta lowa alai king taksa a Noel dragon habung chu atanga achak lo pha na sangai mai fana chuan crystal and restoration spell a cast atlat mai Asta chuan mak ati hle a march an beilaya aman ang chia kha ani ti a hria fana hena march nen in zomna an neem ti in azota march chu an omna ep chi ramngo a omek thu a hil ma se fana chuan lit le a committee nen bak in zomna an nei lo thu in alo chang Vanessa le finral te magic alo in recover le to a an special movement an tumhal fana holvel tu boruak lutlang tir thei ngai tumin a omna lama chuan speed chak tak mangin Asta an thopei tira a voi khatna chuan hlotling lo ma se finralan teleport let le ngalin chumituma chuan lai king chu awa vit futa ane fana in thilthleng chu a oi theilo leya tlukpa chuan lit hangai tu nga la which lalnu po in crystal ball atangin alo en renga Asta in fana ane dan a mu chuan in zoi thei satlia mai chu ani lo ti a hrethiam ve a crystal ball dang chu a en le a chuta chuan ramngole lama diamond kingdom ho an lo lang ve thung fenzalan azir line up ang hnuite chu kong an bo meka antan in lamlet na hun ala om thu asoya impamai turin ati ledros chu nui pa in an kong zo mek chu kong diktak ni in an lalpa nasataka damlo mekin queen of which thi theilo thu kumza lai adam to ti hria in athuruk zot chuak ngai turin atir anni a chu thuruk zep le soi chua chuan which forest chunga thil nungte nun na ain ngat thui le ti asoi tel bok adu tok hangai tha anita ang chu fanzalan rang takin
Diamond Kingdom si pai ho chu abei ta thuta avasuat ani ringot mai an commander mohok chuan anaw te ho chi ai tuk tur chu lo awin in vengton theya om turin a hril hloma Mareila kha Diamond Kingdom khua lani a an hriata wangin uich hoin an bei chiama rel ru thei zelin atopa commander mohok omna lo thleng hlolin a hnunglama tanga bein a that tadaya le lama domina khan security golem te chu thi chil bom anga lo siam danglam thein Diamond Kingdom mei chho tam tak a tha pha nan a mangta a Ledros le fanzel te chu anin machon taran mai Marks chuan Ledros chu lo pui atuma ma se fanzalan in night chila chuan Marks chu a khan don lo ti hria in a magic slicing emperor mountain retreat mangin akap thatadai she viawin du lo viaw ma se tuna ero anin eplat awangin fanzala chuan a spell chakber mangin Ledros chu abeya ma se Ledros chu engtin ma a ommi alo mai Ledrosan fanzal nena surgical manga ataksa anti danglam dan mi in an lo beina magic chu lo hiplut zel thein adu hun huna midang beinan a man thei thu a hila rang takin fanzel chu domina ven him ngai tumin akal ngal ma se Ledros chuan magic rei tam tak kap chuakin chulai vela omte chu a hliam pheng phunga fanzelin domina bul athen ma chuan Ledrosan lo man manin a pasal hual mu lai ngai chuan tha atuma ma se Marksan alo chan tatlat mai fanzalan alo zir tir thin trampui ngai le om nem jok te chan him du na chu a thin lunga a cham renga chutia an boi nuai ta ka chuan Ledrosan hun rem chang la in a mais pui a huat deu te chu a that ta chiama Mareila lo langin Ledros chu lo bei thut ma se a that thei talawa Marksan a magic mangin fanzel domina le Mareila te chu atan chiat pui an thopa chuan Marksan Ledros tha theidan om chun chu a zo lo tur magic hi pir vak emo anti magic emo man ani thu asoya fanzelan anti magic mang thei asta chu ramngole lama a om thu le chuta chuan Ledros chu nor phei an ril ruka Ledros chu lo changin reinforcement magic mangin ramngo sir le lama an nor theita ani chuti lai chuan asta an fana nena an hual vek to thu le tran kho reng chu asot lo thu a hil meka fana chu lo al sen le pupin in pek mai chu atum bau ri lo an chung zona Ledros chu an lo nor phei meka fana in asta chu alo beile ta thowa ma se fana magic lo ka chua chu lo dang perin Ledros afu ta hlo fanzel le Marksten an tum arangin Ledros chu an tukzal ani ta dai mai fana magic a hip lu chu atam deu anima na Marks le fanzel te chu leya an lo chuka asta an Marks a mu chuan a phu deu zuk a hril hai hle fanzelan thathiam nga lin Marks chu an melma ani to lowa lai king an boi pui zo nuwa chip chiar zo ka thil eng kim thleng chu a soi fi tur tho a hril bok Marksan lai king chu liam anei nu po in a magic mai al na sat zia a mu chuan a chak tur zia angai tu a chu lai king nen chuan an magic a in ang ti a hria ava en chiang dewa fana ani ti a hreta an training dun laya an hlim dun thin dan te training mission hnung bera tha angai awanga a tha dan te fana thu cha te a thuak suk ani nu a amana manga ataksa siam that ani dan te a hrechuak le ta a Diamond Kingdom te hian naupang an training tir te hi an training mission top bera an thian te thi thlenga beiturin an ti thina a chak zok zok chu dam kho chuak ne in man tlak an ni ta thrin ani Morris experiment awangin fana chu a hriat thin kha ani to lo ti a hreta zela ma se adam kho chu awang chuan alom tho ani fana minga au chuakin kalchil atuma ma se asta an alo dang man Marksan fana nena ama chu ala hria em ti azota ma se fana chuan a hriat lo thu in alo chang
chuta athart ai atangin thilti theina maktak hi alo chuaka mani inti hlumna magic ani funeral chuan Eye of the Midnight Sun te chu mani inti hlumna magic an nei vek aringa Vanessa in minute reilo te nuwa engkim apuk dar vek don ti asoibok fana chu boruaka kangin amana achu lai chuan engkim chu tha vek adu thu asoya tuna fana umdan hi siabet tempula veto umdan kha ani a magic fireball tam tak akap chuak nga la asta chu alowin danga ma se mark chu ain dang velo fenzelan mark chu ain dang lo ani chuan athi ang ti in alo awa ma se mark chuan loin dang turin dikna anei lo thu asoya asta athin rim hle mark chu mai chana helai hmuna athi mai hian engma asiam thatlo tur thu a hilta a liking bulvel chu boruak sataka khat ani awangin Vanessa le findal te magic chu vutlaka voi ang ani le ta asta chu beng dai thei tu tur om chun ani le don ta asta le mark te chuan kalchil an ril ruk dun ta nga la ma se boruak satak awang chuan an thom no akang se tran der to mark san phoenix feather straw pin asta chu a hi la asta chuan kalchil tumin apana mark chuan mak ati hle mage dang tam tak alo do to a ma se asta anga miril lu tha hi ala tong ngai lo asta hi night dik tak ane a chan chu midang te him na chu angai poimo ber ni in a hri a asta poin mark chu a beilaya angai dan angkha ani lo ti a mu chuaka fana pu dar vek ma chuan asta an angu nam mangin a magic chu asa pe ta a asta chuan a top to ni in hangai ma se fana in a top ri lo thu alo soya asta chu ma chon turin a hoilet ma se marks lo thleng thutin fana chu akua tunge ani tak tak ti ngei tu turin ati a fana mitha a chuan diamond kingdom a lim taka an omlai te alo langa abulvel na sataka kangle borok sa chu alo re choptil nga la mark chu loma wangin amit tui atlata hial fana po achala mitdang omve chu boruaka tham ralin areta a an boruak azi omtaka chuan an thohuai loma fana le marks te po anin ku vong mai marksan asta hena fana chon chuak tura apui awangin lom thu asoya marksan diamond kingdom lalram pon lama chianthar achar chu fana po ahlim hle asta chuan engthil nge an chunga thleng ti azota fana hriat chhuah thei chin chu abei tham hle a training hnung ber an zo hnuwa morris chuan a phoenix power chu anga event hle a magic stone chu ataksa a dalu tumin experiment anei fowa ma se lotling thelowin atopa chuan abei donga experiment chu a hlo cham a thau thata nga la ma se chuta chuan litan lo mu in f hena pian non le na nei turin a hruaita ani chumi hnu atang chuan fana in hriat tengna anei to lova midang ataksa a lutin ataksa chu an thunun ang main a hria ani fana hriat dang le chu witch forest a chuan magic stone a oma chumila tur chuan an local ani ti chu ani a soizo ma chuan laser tam tak mangin la dosan aron be ta thuta fana magic lak atang chuan a lo dam kho chuak thei chuni in black bull ho le fanjel te ho chu ni kho shelawin an tlu a fana ero marksan alo veng himman asta an la dos chu a ma chon nga la ma se la dos chuan asta an anti magic anei ti hria in nai chil ai chuan a hlat atanga be chu thazok donin a hria boruaka chuan akang ta nga la laser manga lo bein asta an lo dang perin la dos chu fu thin ma se alo hip lu le zela wangin omzi a om thailo la dosan asta hena khovela hian mi hring chi ni an om thu a hila a mang tu le a manga te an ni ate ma se a soizo man tok ti a asta an angun nam chuan alo kho a
la dos dara fu in a magic a mang thei ta tlat lo leya atathum chor asta an vapan na in atin chil ngal la dosan asta chu bum tumin ngun nam chu phoi chuak turin ati a ma se asta chuan adu der lo mai atopa achak na zong zong som khomin asta anti magic ngun nam chu a phoi hlola fana lampan ngalin aman beta alai king for great spirit chu mangngal turin ati a ti chuan a hiplut theidon ane Katikhan part 19 chu zole ri phot pro se